Pathian chuan a thil siam zawng zawng chu a hmuhin tha a ti em em a. Ni a lo tla a, khaw thim a lo hnai a, zan chaw zawng chi te an chhuak a, a then lungmuang taka an awm laiin a thenin an lo veh mek bawk a. Heng rannung nungcha ten an dam khaw chhuahna tur hian nasa takin an bei thin a ni. Heng fanghmir te pawh an dam khaw chhuahna turin ei tur chhek khawl te an ngai thin a, heng hnapkhawn te thleng hian chi an thlahna turah kawng hau tak tak an zawh thin a ni. Helai bial zim te ah hian zan chaw zawng chi te an rawn chhuak a, rul leh rannung dang tam tak te. A then an mu a, an lo inrap harh ve nawk nawk bawk a, an lung ni lo ve te pawh a ni ang e. A then an mu a, tui takin an mu te pawh a ni ang. A then an la kal chhuak ve mek bawk a. Then hlim takin tual an chai a, a piah lawkah chuanin heng changpat te erawh ral laka an him theih nan leikua an tawm himna tur an lo zawng ve mek bawk a. Heng changpat te hi fanghmirin an ei thin a, heng an tawmna kuaah hian luh chhuahin an ei thin a ni. Chuan khua a lo thim a, tawmbona tur zawngin ti hian an vak suau suau mai thin a ni. A then zan leng chi an ni ve te pawh a ni eng e. A then an mut laiin a then an tei hawi a. Helai bial zim te ah hianin rannung te reuh te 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 pawh hian awmze nei takin hun an hmang thin a ni. I hriat loh tam tak kha tun hunah hian i hre dawn a ni. Heng hnapkhawn te, fanghmir te, heng changpat te, a then an van duai ang a then an van nei ang a, heng vangvat kan tih te pawh ei tur zawngin a dam khaw chhuah nan a theih tawp a lo chhuah ve mek bawk a ni. Tikhuan che loin an awm vang vang anga a duhna hmun takah khuan a ei theih tur a lo kal hunah a lo bei chaih mai dawn a ni. A duh hmu tak ang maw? Fanghmir te pawh an la buai suau suau hle mai. Fanghmir thenkhat erawh an tui te Hmun him zawkah dah turin a lo insuan chhuak ve mek bawk a, a thenin chaw an zawng a, a thenin an ei mawlh mawlh a, heng a kueh te pawn phingphihlip hi tui ti takin an chhungkuahin an lo ei ve mek a ni, an tlai hle mai. Tui lamah pawh zan lama chaw zawng te, zan lama inthlah pung tur tein khuanu duan angin hun an lo hmang ve mek bawk a. Chim buaitu leh tibuaitu awm lovin hun hlimawm tak an hmang ve te pawh a ni ang e. Mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo tih a nih kha maw? Heng nungcha rannung kan hriat ngai loh leh kan belhchian ngai loh te hi an hmuhnawmin, An khawsak dan hi a hmuhnawm tak zet a ni. Heng ulawng te pawh ti hian tam viau mah sela eng zat hi nge dam khaw chhuak anga eng zat hi nge mi dam khaw chhuah nana an nun hlan ang tih hriat si loh. Chutiang zelin an ni pawn sa dang tam tak an ei tawk te an lo ei ve mek zel bawk a, an khawvel hi a ngaihnawmin a hmuhnawm tak zet a ni. Heng fanghmir te pawh an hmanhmawh hle mai. An chawzawn hun a ni a. Hmanhmawh takin an che vat vat a, a thenin chaw tha hmuhin an lo zawn haw ve mek bawk a, an bu zawl lam panin inlungrual takin inphut bik te awm lovin an lo zawn haw ve mek bawk a, he hnamkhawn pawh di tur zawngin a la vak ve ruai ruai mai a, khiti khian leikua khi luhchilhin changpat hi. Man an tum dawn a ni. A Then an lo tlan chhe mek a ti hian him zo tak hlawm ang maw? Khua rel a ni miau mai si a, ti hian an in ei tawn zel a ni. He hnapkhawn pawh hmanhmawh pui viau mah ila hei ai chak hian a kal thei chuang lo a ni. A di tawng tur hian keini ai hian a hmanhmawh fe han ring phawt mai ila. A thei pa tawp a chakin a kal ve mek a ni. A bul lawkah changpat fanghmir ten an lo man mek a, a then an lo sehhlum nual tawh a. Fanghmir chi hi chi hrang tam tak an awm a, tun tumah chuanin kan sawi vek lo mai ang a. Pasal tha ram chhuak ten. Sa tha an hawn dawn a ni. A then sa man tur zawngin an la buai ve mek a. A bul lawkah a then an lo tlan chhe lawp lawp a, an him zo angem? Zaninah hian. Engzat nge him anga engzat in nge mi dam khaw chhuah nana nun hlan ang? Maimawm pawn a ril a lo zam tha ve leh mek a, hei hi a dam khaw chhuah nana pawimawh tak a ni. Tikhian a ril hmang khianin eitur a lo man ve leh ang a. A thenin an ha hriam tak hmangin ei tur an zawng a. Hei pawh fanghmir ha hriam a tawng ta. A chiau vawn vawn ve ngei ang tih te pawh han ring ta ila. Umm a na a ti kher mai. A tal nawk nawk mai a, a inven theih ang angin an inveng ve a. Mahse a tan himna a awm thlawt lo a ni. A tan himna a awm thlawt lo a ni e. Mahse khi thihna khian fanghmir tam tak te dam khaw chhuahna tur a thlen ve leh dawn si a ni. Hetiang hi kum tam tak chhung zan tina thil thleng a ni a. Helai hianin Maimawm hian a eitur a lo man khawl ve mek bawk a. Hei hi Mawmkiara kan tih kha a ni a. An ei tur man te hi ti hian an ril hian an han zem a, an phuar hlawm tlat a che thei loin an siam a. Tichuanin an thih fel hunah an ei ve leh mai thin a ni. He laiah pawh hian pi buhdeng pawh. Thil tha tawn min beiseiin a lo vak chhuak ve mek a, heng fanghmir te pawh duh khawp an la hmu lo aniang, an la vak suau suau mai hei. Lehkua an luh chilh nguah nguah mai a, an duh an hmu thei angem? Helai hnapkhawn pawh a la kal ve tuah tuah reng a, a then an hlim a, an tlan kual zar zar bawk a. A bul lawkah chuanin ar mawng hawlh te chi thlahin an lo buai ve em em mai a. Tihian an lo hman hlel ve a ni. Helai hian an changpat an lo man ve leh mek bawk a. Ani tan pawh hianin dam khaw chhuah ngaihna a awm tawh lo a ni. A then mual leh lamah an lo biru ve mek a an lo tlan chhe mek bawk a helam mual leh lam erawh a him deuh ni ngei tur a ni him dam taka kal an awm nual mai fanghmir te hian an saman te an ei tur an han man reng reng hi an uluk em em mai a tihian inthurual takin. Phut bik awm lovin theihpa tawp chhuah hianin. An thawk suau suau reng mai a ni. In lo la chik ngai lo mai thei a, heng changpat te an han man a an han ei hian tikhian an lip vek a, changpat kaw chhungah chuan lei a ni mai a, mahsela a lei khi an la lem lo va tikhianin an lip vek a, an hik a. A sa tha chauh kha an la thin a ni. An en vang vang ul a. Heti khian a sa tha khi an bu lamah tikhianin a zawn haw pawl te a la haw pawl te khan a awm ta tikhian an ih fing takin. An sa ei tur te hi an sawngbawl thin a ni. A thenin changpat kaw chhunga lei awm te buaipui pawl an lo awm a, an bu chheh han siam that lehna tur te pawh a ni mahna. Beidawng lo na nana chuan a di pawh a tawng ve ta a ni ang e. Mizoin hnapkhawn kan tih slug te hi phylum Mollusc hnuaia awm niin anmahni an pui ve tak piring te nen Gastropoda class hnuaiah an awm dun a ni. Hnapkhawn te hi a tlangpuiin a nu leh a pa awm hrang lo chi niin Hermaphrodites an ni. A awmziah ah chuan a nu chi leh a pa chi a nei kawp ve ve tihna. Amaherawh chu hnapkhawn te hi an inthlah hun breeding season ah chuan an rim hmanga inzawng ve in an pahniha a pa serh leh a nu serh ve ve hmangin an inpawl tawn thin a ni. Tichuan pakhat zawkin a pa chi a kawppuiah a thun luh hian a kawppui chuan ama nu chi nen a tui insiam turin a lo dawngsawng ve thung thin. A chang chuan hnapkhawn te hian piring ang bawkin a nu chi leh a pa chi a pai kawp avangin a pa chi leh a nu chi hmangin tui a pai ve thei bawk. A awmziaah chuan amah leh amah a inthlah thei, a inrai thei tihna a nih chu. Hnapkhawn pahnihin pawl chhung hi a rei thei hle a, darkar engemaw zat te a ni ve thin a ni. Ni engemaw zat hnuah Lei hnuaiah emaw hnim hnah hnuaiah an tui ta thin a ni. An tui zawh atanga ni rei lo te ah an thi ve mai thin a ni. Zan chaw zawng chi rul tuha pawn sazu a lo man a. Rul te hian kut an neih ve loh avangin An ngho hmang khian tikhian an bat lut thin a, chu chu an chaw an dawlh dan tlangpui a ni a, hun hi an duh rei bawk a, an chaw ei chhung hi a rei thin em em a ni. Zan thim a lo ral a, Pathian thuin khua a lo var leh a, hnawm tin phuri nu te pawh hahchawlhna tur hmun ralmuang zawngin an lo buai ve mek a. A then an hahchawl mek bawk a, nungcha chi hrang hrang te pawn a siamtu fakin aw rawl te an chhuah a, an awm hmunah ni eng lawmin an lo hlim ve em em bawk a, chutih rualin a then thihna chuan a then tan chaw tha a lo pe ve mek bawk a, nizan lama kan pi buh deng hmuh pawh khan hei. Chaw tha a hmu ve hlauh mai. Thahnem ngai takin a sawk tawn tawn a. Chaw ei kan tih hianin heng an ei tur hmuh atang hian an thau tha hi an sawk a ni mai a. A then tan khawvel thar an hmuhna ni a ni a. An tui atang ten lo keu chhuakin khawvel an rawn hmachhawn nghal a. A then chu tui lama che tla chi te an ni a, mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo tih hi chu a chiang hle mai. Heng tuirul note te pawh tui chen an thiam nghal em em mai a, an sahimna tur an zawng nghal thiam ngei turah ngai ila an keu tam hle mai. Tit pawh a chaw zawngin a lo vak chhuak ve mek bawk a, heng lai kawrte kan tih te pawh a hausa a. He laiah uchang erawh ral hlauhawm a hnai niang ti hian a lo thi der ve mek bawk a, an mu vang vang anga tikhuanin A ral muang ta maw tih a rawn tho leh mai dawn a ni. Umm a ral muang ta ni eng e a rawn tho chhuak ve leh ta heng tit te pawh ti hian changpat te an ei a changpat tam lutuk tur te an lo veng ve reng mai heng chhawk te pawh lei daiah thing hnah tawih karah te an lo tawm bo ve leh a rul mit del kan tih te pawh hmun dai lam panin hmun him lam panin an lo insa seng ve sawk sawk bawk a ei tur te pawh an zawng ve bawk a rul hlai te pawh a dam khaw chhuah theih nan hun a lo hmang ve mek bawk a ni. A thenin sahim nan theihpa tawpin an lo inhrosa ve mek bawk a, theihpa tawp chhuahin a tha neih zawng zawng hi sahim nan a lo seng ral ve te pawh a ni ange, him zo tak ang maw? A then erawh randung dangte chaw ni turin an lo zawn haw ve mek bawk a. Nungcha rannung thing leh mau te Pathianin duh taka a siam te an ni a. Mihring ina hnawk kan tih leh duh loh kan lo ngah ve em em mai hi Pathian pawi kan sawina lian tak a ni thei asin. Nangmah avanga an khawvel hi zim thei a ni a. Chutih rual chuanin thihna thlen thei lakah fimkhur takin i hun lo hmang zel ang che.